Jammu and Kashmir chuan helpol Hamza le anaute chuan India Ram Minister Fanu Mehbooba Nori chu an mana India Sarkar a phut an nei wang chuan NSG sipai thachi ho chuan chan chu an tuma Major Hanut Singh le Captain Bibek ho chuan thok chuakin an film khur viau maya Mehbooba I omna chu chik taka enin veng tu tam an omlo ti chu an hria a NSG ho tu pa nagar ne na chuan Mehbooba I an mu to thu le che lak phalna chu an dila nagar chuan che phalna pe nga lin Major Singh chu a film khur viau maya film khur taka che chuak nga lin Hamza naw pakhat chu an thata Mehbooba I po chu chan chuak nga lin tlan chiat an tum lai chuan Hamza le anaw te chuan an ron muwa in kap shrapin NSG lam chuan Hamza chu man an tuma anaw te an tha treu nu chuan Hamza chu manin anaw pakhat Bilal chuan a ron chana Captain Bibek chu ron kap hlumin Hamza chu atlan chuak le ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u thakua liam nu chuan Major Hanut Singh chu mangchi awanga harin a thiampa Bibek thi na chu a muwa NSG ani wang chuan training le nga lin helbei turan om ve renga silai ka chu zirna sa ve le in Hamza le anaw te po chu an training ve a Gujarata temple pakhat chu be tumin an mi le sa an man te chu chan chuadan tu chu an ngai tu ve a India ram tan poi khoi tumin silai ka le bom kam dan chu an zirna sa ve khop mai September ni somni pani ni in nagar chuan Major Singh le Samar chu a office lama akova Gujarat CM hi Hamza le anauten be an tumin kan hria a Ahmedabad lama tuna kalngal ru CM chu invaveng him don yati in arila Samar chuan naktu mai hiang kanupuin naw anei to dona sin chol kamamo khop mai tia hrilin an pu chuan Hanut Singh chu kalngal turin arila Samar po cha chuak thei renga om tura hrilin helhawa wangin NSG an buai ve khop mai Major Hanut Singh chuan Ahmedabad chu thleng to in Gujarat CM chu ve na tuma athu soina tur hotel lama chuan kalngalin manager chu abia Chief Minister ven himangai thu hrilin security in charge chu abengala National Security Guard lam chuan thu neina la ngalin Gujarat Chief Minister chu helho laka ven him antum ta ani Hamza naw te chuan Ahmedabad chu rela pan ve in Iqbal Harif Omar le Farooq te an niya temple be tumin Hamza kai zaveng tu chan chuanan poisoi lo nu naw hren antuma chuan chiang ve le in heng Muslim hello hian sa kho dang nun na lak an hre lova an sa kho tan chuan thi mai po hre lovin martar an ni chuan an van rama nula virgin somkho chuangin an lo muak don angin an ngai thin ani NSG ho tu pa nagar chuan Gujarat CM chu mu in helho in be antum che angin kan hria a ven him na thatak kan pek che angayang ti in a hrila Chief Minister po chuan lo hra thiamin helho chuan temple an beya nu naw poisoi lo ho chu ka pop in temple chu an khar ngal maka kong khara chuan bom chak tak kam ngalin heng helho hian nun na an hlut lo tak zet Iqbal chuan an pu Hamza chu khol ngalin Hamza chuan in hreng tu te man khom to ru tuna chuan India Sarkar ne na kan du kan thlen to ang ti in arila National Security Guard lam chuan temple be ani chu lo hre ve in CM thu soilai chu an ko thanga la Gujarat CM chu mun hima da ngalin elho nen anin be na chu tran ani ta ani Iqbal le Harif chuan man tur zongin auditorium lam chu an pana auditorium a om ho chuan englo ti thim vekin an bi ruwa ni Masela Harif te chuan eng chu onin poisoi lo ho chu an man khoma sarkar ne na an thil ngia ti lo ting na civil mi ho chu man an tum ani Samar nu pui po se sam na sa ve to le in Samar chuan du takin a en kola anu pui bula a om lai chuan an puten ron kholin Ahmedabad lampan tur chuan thu an peya anu pui naw ve po om pui man lovin helho be tur chuan Ahmedabad lama pan ve ta ani helho chuan an mi hren ho chu an pu
Hamza thu angin darkar chan ve aral chuan pakhat an that phota an pu Hamza thu pek ang chuan Vijay chu thatin Hamza hne na chuan an thlena Hamza chuan India ram Prime Minister Bengalin anaw an man tak akai zaveng tu ber Bilal Naiku chu chuazalen turin asila Pakistan ram ri aron ta ula ti chuan kan mi hrengte in mule theyang ani lo chuan darkar chan ve arala piangin kan mi hrente kan that zelang ti in asila Prime Minister chuan Gujarat CM le NSG ho tupa nagar chu asil ngala hel ho thil tum chu ti lo tling mai po hre big lo vin National Security Guard lam chuan hel ho chu beya an mi hren ho chu chan chu an tum ve bok ong Gujarat CM chuan hel ho thil ngiat chu NSG ho tupa nagar hne na chuan asila kan Prime Minister chuan Bilal Naiku chuazalen mai a hrelo ti in asila nagar chuan chuazalen don po ni se hei tuna NSG kan nei that ber Major Hanut Singh a oma in tual chung police tenen trang ho win hel ho chu be an nga yang midang an that lowang ti kan hre theilo samar po aron thleng tre pa Major Hanut Singh le in police train khaten hel ho chu lu chua se NSG team dang an ron thlen ma chu Hanut te hian an lo beyanga kan lo tling ani chuan Bilal hi kan chuazalen anga kherlo wang ti in ruah man na chu an siama NSG kuta thu nei na dani in Prime Minister chuan Bilal Naiku chu chua tho atuma chu atumma se hello chu NSG lamin be an tum ve bok media lam chuan temple chu thleng to in hello win an hren tak chung te po an tam viau maya Gujarat Chief Minister le India ram Prime Minister thu chuak chu ngak thrupin helho mi hren le Bilal chu in thleng mai turin an duwa ni masela NSG ho po chuan helho chu thavek tumin helho chuan sana an en renga darkar chan ve aliam le nu chuan an mi hren that le nga lin Hamza naw te hian nun na an hlut lo ang reng khop mai NSG ho to pa Karnel Nagar chuan Major Hanut chu ronpia in tual chung police te tempula lu antum thleng phei ve vat ruti in asila police lam chuan temple kong khara boma in kam ti hrelovin an ti puaka nun na cha ne in hliam om trovin helho din mun ala thari khop mai helho ina an man zinga telve chin tu pa chuan India sarkar thil tum chu helho ne na asila kafapa thatlo ula kan sarkar thil tum ka hrilang cheu NSG ten ron lu chu cheu an tum ti in alo hrila Iqbal chuan film khuran ngai ti hre thiamin abiak pa ne na chuan in sarkar thil tum ron thlen zela ifapa chu ahim theyang ti in achanga chintu pa po chuan NSG thil tum chu hril ve zel atum bok Iqbal chuan Farooq le Omar ne na NSG an ron lu dona in ring rangin omru o in mu masak chuan in kamal don yati in ashrila Omar le Farooq chu in ring ngalin Major Hanut Singh le atriampa chu an lut ngala tual chung police te ponzu in helho chu be an tumta ani Hanut Singh te chuan lu chilin helhovin an man pani chu an ron tlan chuaka ni masela helte chuan ron umin Hanut Singh chuan a chan man big lova thiam taka che in hel pakhat chu bom ne na beya a beizo nu chu mu masa zokin Major Hanut Singh chu an kapa a thiampa nen chu midang thale tumin an che chuak le ta ani Major chuan auditorium lam chu panin Omar chuan min ka chuan he nu hi ka thatang ti in awawa ni masela Major chuan kap le thutin hel pahni chu athata an pu nagar ne na report ngalin an mi hren thren khat po an san chua to thu chu arila sarkar lam chuan Bilal Naiku chu chuazalen tumin Pakistan ramri lam chu an pan puya Hamza po na kai zaveng tu athuak bur beron chuak tur chu hreve in anaw te chu abia a an mi hren te chu thatri lo tur chuan hrilin an ruah man na anga kal tur chuan acha ve bok Iqbal chuan Hamza ne na Farooq le Omar an thi to thu hrilin Hamza chuan Bilal Naiku an chu ve le kan ruam man na ang khan in che don ye ti in arila me che pakhat an ka hliam se jali chu ataksa bom kamin mi thren khat chu an chu a Major Hanut Singh te chuan lo muakin se jali bom pai chu apuaka a thiampa chu hliamin Major chu an chana Iqbal chuan ka hliamin samar le NSG team dang ho chu an ron thleng ve bok samar chuan Hanut Singh ne na kanupui lata in na wa veimek hliamin ei sia lo chol ri roti in a hrila Major chuan chol imamo zo kan i chu ti in a hrila NSG ho chuan lu chil tum le in
samar te chuan an lu chila major chuan hello thu hril thin an om ti chu kola tanga ria in a chui nga la hello thu hril thin tu pa chu manin chin tu pa ani ti a ria a Iqbal pon midang lo that le in major Hanut Singh chuan amman pa hne na chuan eng wangin nge hello hne na thu I thlen thin ti in a zota chin tu pa chuan ka fa pan man ve a an thalo nan ka thlen thin ti in a changa a fa pa chin tu ta na ti thu so in major Hanut Singh chuan ruwa man na danga nei le ta ani CM le NSG ho to pa poron thleng to in temple chunga lu samar chu an ka fuwa anu pui chu naute ka nei to tiaron shrilin samar chu aboral zui ngal ani major Hanut Singh chuan chin tu pa chu mangtang kain National Security Guard in ron be cheu an tum to lo an be dong to ti in Iqbal chu a hril tira ti chuan be tu ma lu tin chin tu chu aron tlan chu ka apa chuan vapo in Iqbal chuan an pa fa in a ka phlum ta ani Major Hanut Singh le anaw Rohit chuan Iqbal le Harif chu tha tumin an lu chila Harif chuan lo hmuma sa in ka atuma ni masela asilai mu zo to in Hanut nen chuan anin beya sarkar lam chuan ramria Bilal Naiku chu ruayin Hamza ne na hlan antuma Hamza chuan kan ruah man na ang khan bom ti puak to ro ti in Iqbal chu asila Iqbal chuan ti puatumin major chuan ral khada trangin akapa helho chu that vekin an pute ashil ngala Naiku po chu chua zalen lovin NSG lam chuan ne na an changta ani ole kan movie puitling ta na hmunom tur biak dali chu zo stream lama chengza somli pakwalakin alei theya lungai na harsa na mang an na neitan leya en nge nge chi ani ye